Kom zo lung thu chen som ni pakhat na ziak tu pe kapa tat kong khuwa hian salian thaman ka chuan anuk chat tu hi akap tu chanwon chan tir thina wangin zi ka chu alom em maya midang ero chuan ku ngaril ru that zia chu an ngai tu arawa tluk lawanin ti hlom te salian tham panin keuta sia mi hringla panga chau mayan nia an van buai te lu lem chuti na kalain ai ki ma ka lum thla chu lungpui lian zet panhi kara hian azang thal zong in akong bor chu in zep tut maya ti ngai nan hrelo tlang nge mai le ku nga chuan engponi se kan sa hi ashoka zai ve vela thing kan fom phot lo chuan a fel lowange tia an ka thluk shok chuan zai borin chaglama khian thing lo fom ula tin ai ki ma saruang chu apan ngala thim hula chuan mei enga sa chuan chan ta ku nga te ka chu vun lipin abop le adaran phok hloka thingzara an khai ta azang thlur chu lokin ana kan hloya ako chung hlain chunmon ar khuan hun om vela chuan khuwa tangin mi som thum chuang zet mai hi chofun le bu fai pai ponin aron thleng ve ta ku nga ten sachan pa an hem min le khuwa tangaron kalten kalpa tuyan ron choinen chuan zan ria chu an tlalam tamai mai ni zi ka keuzo kan pho zo nu chuan meicher nen ai ki ma saruang chu an pan ta puapa ngai han pu chi rual nek lo le a mun ma chep sia then khatin an kiang ronal chu bom rang tan lo sa tin ku nga te pali chuan arem dan angin sa chu an puata lungkara inze mio wangin a khoi vel porem lo hle mai rei ngialan bei nu chuan phok zo shramin a ko chung chu an thlang de uli te a chuan pathloi ro bak zara le rol thar pathum chuan meicher nen an liam puita chuti lai chuan an khosak dan tur chuan soi ho lain ku nga chuan muak kan rep don nge hringin kan hon don an ti chuan in ti dan ni mai lom rep in ti poina sual chuang lo a hringa hon in ti poin rit deuh ma se kan zo bei seom thowa in thu ni te se a lo tia anan soi ho lai nu chuan an ronal sa chuan bom rang puwa atu leilung lan tika sa hring nen in phur ho mai chu an rota chutiang an ni tak sia chuan ti tu dangom chuang heklo nang hlai pain meipui enga chuan an ti lui ringot maya chuti lai chuan lu ta te pathum chuan an sa chan sa engemaw zat chu tu la thilin mea chuan an lo hem thunga meipui hrula chuan phuro burin khuwa tanga ron kalte bu fai ron ken chu an chhum hor bar maya buk po zar lem lova rian tuma wangin chunmon ar khuan hun vela chuan thing lian deuh le lungpuiom ang chu belin meipui chim phak chuan an muta an chaw tlang deuh ni turani an mu hil hma hlom kher mai buaina le har sana tok lem lova an zan khuan hu chuan atuk hma taka tuk thuan an bara anei kham chuan an thumuang hretin ti pain vai bel an paktal tala ai ki ma chuan lera tite kanin kop kha te mai khulai na thial kuizu sa teang an ti chuan lu ta chuan mai maya ke ni no pangzo kanom laya nangnin che te chuan mi zinga kan hoingam hlea tin chem puinen chuan a tho nala manga le vunga chuan thlom ngal zatin an chukta ai ki ma chuan zolbu ku na khop kha chu sa to suo tilu lungin anui huwa maya lu te pathuman ron thlen chho chuan an na sa chu bomrang chunga chuan dap chuakin sarep ai chuan beng khat tun maya anin pe hnu chuan tona te vai zakor hi chuan in phurin kholam pan chuan anin zui ta duwa maya tlai ni tlak suar lai velin kot chua chuan an thu thlan ta ya ai ki male zi ga te chuan hladau cham vawin silain lona a in hnai ber ku nga te in chu panin an thlen chho chuan an sapur chu leika puyan ngata mi panau pang ho chu sare phan semin
an salu chu ai ki matena le lian ji ga tena da turin an cha an ni ho chu phur zet mai hian anin zon chho tamak map mai ni anu le pa ten lian ji ga seleka anan riat chuan an lom kher mai ku ngaril ru that zia chuan soi bang theilawa khomi pui le lalbenga thlen nu phei chuan an soi lai reng mai ku nga chuan hoi ngai na po hrelo lekani zan khat chu ai ki matena chuan mua ka ho hian an ti lui maya palai tir hun tur te soin an chiar luta chuti lai chuan tlang au pa arol lian churon langin ku nga lal le upa hovin lal ina chuang kai lok turin an du cheni karon zong chea aron ti bul chuan a otluk zetalianin ai ki ma chuan umuak lo soi chun zom ula ka han cholok ta nge kanon le thar lawang tin an pathum chuan anin zui chauta an liam hnu chuan chalmoe chuan khu kharin ka soita kang khan a ma theng bera palai tir mai chu a thain ka ria eng poni se soinu le pa te po hi lo thor lo kila asualom lo ve an ti chara kap thiang chuan nia naktu ga thor lo kila palai tur chuan paji ka pun ngot mai teang anina ko pui tur polo ngai tu mai se thange tinan tui nia mo ka chuan min du sak tu ngai som se thang lo ti hlukin anan nui le ria ku nga ten lal inan then chuan lal le upa te chon lo kim thup mai lal chuan e khai lo to engdang wangan ko cheu kan ni lo ai kimadan taka ler sai ka tir dan te kan lo ria alom e maya zui zu tlang teng u kan lo ti satli mai nia tina lo nui vur maya ku nga chu a hoi hai na samai reilo te a chuan rol lian a bel puiron chop chu anin khon chok lai maya ku nga chuan a kapasai ke ni thian du ni chuan kan du tong mai te ang chu ti lo zong kan mual pho da ru lange an tia ai ki ma po chuan tho chua zau pa hian ni tlangwalin kholai zu kan rui mai chuan a fel lovange kan zu tin mai nge tin an chuak ta ku nga ten an thian ten zu fin le chuan an thu pui ngai bok chun chip le a an thian te chuan an ruam man na te chu lo hrilin an ni pani chuan than ti hle maya chumi hnu chuan ti danga paka in hlim takin zan chu an tum toi ta ni an soilok ang nge in thianga chuan upazi ka chu atu zinga an len chila akal chanan soi chuan ani polo phur hle mai chuti chu zakhu ma pa ka lo so manga zanin tu tai chuan nakzana lengila thadon chu alo ti fel maya thianga chuan anin lampan sanin an soilok to ngai chuan atu zana mua ka palai te chu soiteina chuan an zuleng tangei maya dan pa nga in chung ko kan lo in ron ve photange tinan in thla mua ka chuan an remlo mayang ti hlau deuh si han len lu le te chu an zak thara chu tak mai chu ai ki matelo matla an mua ka chu chang le soi thain an soi sare thei nge mai ai ki mala chuan nui du hlek lo hian hetiang huna hian nulan na khat na chuan pathloi ain tlangwalan du thin sia tlangwalo nei ru rengin alo tlan dayang tinia ka hlauni naktu ka ko chua rul vela nan zu thlaim enangai nia ati bul maya mua karil ru chan ti ha ne te mua ka hi ama kan soita kan khan pathloi chuni na meu maya chuti rualin zamoi nu pokha ama si thluk ni lovin a thian te zara zol puana pha pui ve mai khania soi ma tal buai viu po hi mo love ama hi no pan lai ta to mi thom zoi le zak zum thian te zinga pori phur ngai lem lawania chuti rual chuan ati lo china chuan lu le ngol to zet mai nor lui thei hau lo chi hi ni thunga ama soidan taka ku nga te ho thazar nuya tat ko nga an ko sata chu a be se ang ngein nun kong di ka zoa tuna chuan an khoin nga na zinga mi ten big zinga mi chu ani ve ta hiala palung leng thei ti taka thil enge mo ton hi chuan
re thei taka lo tul puya lo choi lian tu anu kha re chuak thina apa kha chu ni khuwa hriat ma jing von zol pan kha nia han ngai te viau ngai na po hrelem lo anu ero chu hre chiangin re thei tak chung po a thei le thiam anga en kola thu tha tin reng ne na fui thin tu kha nia a thei ngil thei lo ani mua ka palai te po chuan a tum thum nan soi chu an hel le ta tluang taka eng ki mai ti felin man le mual thengan soi fel nu chuan pol ku ta tanga zan nga na in nei turin thu chun thlung tarup maya mua ka hlim le phur tuk chuan anaw te ngai ti thalo rum zo kani chuti rualin in nei tura thu thlung fel ta cheng soi te na chuna chuang kai ngam tatlat lo mai peka anaw te nan nor ngial point chuan lam fasha te hi siama a the bozul mai thina an ni la chuan chu lomin soi sak chik te an nei pha a ti ngania hrelo chu vin em ringot mai ni lalle upa ten chanchin an hria chuan an phur hle maya nikhat phei chu lalpa le upa pathum chu ai ki mate na chuan zukalin ai ki manu ho chuan mua kanu pui man tur chungchang an soi hova lalle upa te chuan se pui pakhat theu thon tum yau mai sia ai ki manu chuan pui khat le tlai sial chau atum don ani mua ka du a in hun chu in heramuanga ni chuan dan pa ngai te in khochak lama ron chuakin tlaya chuan khothlang lama tlale zel hek hun le ni te chu aliam ve hreta tuna chuan an lo lam han thir poin bu hmora min ta ti hriat takin tuai mong hli mang mai chuan a eng uo to maya lova lo hal bu le thlai chi thak ba ka lo tho chung zonga tel ve hlek lo zu wa te chuan a nei tu bere mon in ti lo nan mi pa ho chuan vaw ten hlima chumi fai lai chuan perango chuan kai kul fen fun maya mi pa nau pang ho la in arit nol ko pasai lum akin sawa vengin an liam ni tina thalkan zir khana pui viau ni turani sawa po an per thla thei phian mai nu le pa nula tlang valte point lo chu kanin fasuar siam na tur chak tu ka fawang thlai lor bokin then khat chu an riak nge in lim chua tham riak ma su se kho harin nem tham zet chuan riak ani tat kong hovin bun seng zo nu chuan an eng tholin an thla muang ta hle maya mani eng to zong tin an pusa supa zan khat chu ai ki maten mua ka hre chung chu soite na chon len lui puin thu ho mai bol phuanin an nui hama chal moi chuan umuak ipit falveng chuan i del bokem an ti chuan ani chuan maya an fing lutuka falan lu du lo ai ki ma thang banero atangka in aman hem thei khop mai a lo tia ai ki ma chuan moya soi handel mi rual an hilei nem le pit zarul ron thokin pit tin falan lu ta among lama tangin put a lo tia an thok dar le vek mai thina lom a lo ti chuan an hlim pui te chumi hnu deuh chuan chalmoyan molom sapela rota mua ka chuan ro chengo chuan hnuai phaisen ngo pui ne na in rina phuleng vela tumpang kiu kan hriat kha izuk bei takila thanga a lo tia ku nga chuan nang chu ina ti turatama kan thang hlanin in lamai lo chedon nia ani lom ni ai kim an ti chuan mua ka chu tum ko na samaya reivak lawan soinak nu chuan mua ka soina laya zan hi khat ria ka zuliam chu rotin mua karunatan ananin hot puk taka ani lung oilo trong vak ngam si lo chu aruk hianan nui ringot maya atuk zinga chuan thianga chuan lal hna aram chuan tum thu chuan thlenin ani chuan lo phur pui viau maya ani tak chu mole la thalai de unia in hnung zui tei ka cha kania lama hlate chiam box si lova karon tel ve zok don nge ni tina nui huo maya ti danga reivak lawan pakai hnu chuan thianga chu ho thlata an ina anaw te ho chon lo ngak thapin an kalna chanchin an soi chuan an phur tlang nge mai anan soi zui nak nang hnu chuan hnu na chu ina lo om se an hlo tlina sapura kalangai chuan
khua trăng alang thei sa huai tlang an ti mai tlang bok te reuh te chi pa mei de turin anin cha ta chumi ni le atu ni leng mai chuan in buat sai lai lain silai fungruk sina mi som chuang chuak turan ni boka an thom po a thamap map te silai lo pu polan om lain pu ma silai mu cher polan oma an phur tlang boka anin peirang kher mai ku nga te sapel tur chuan belvar pakhat chin chuakin thiang an hringa hnol hnu chuan anin zuiliam ta dama chonu herboy khopan kal hnu chuan an kal tumna thlen hma dewa khuang thilui tuilak mai rem chang tak mun hul har le thoveng taka chuan aria bukan chuala midang in thingan fom line ku nga chu ai ki manen an in zui chuaka thalle feinen aria buk chome chu zonan tumani thuyan kalma chuan theibate zara hian valuk alo wak zut maya ai ki ma chuan ku nga chu ko muin an ding chuta ku ngan thalan thla chuan valuk chutla nolin awak troka chu volumin aron khai chowa ai ki ma chuan tuna zet chuan thang chua valinita thang chuanga tan la dap khana arul ngan le muwan lai per thlatwa tina lo hlim sur hle mai zanria chum huna chuan phul huna sia chuan ai ki man sakhi tuainal zet mai ka pa aham honga ka mai pialama ku ngan anak le lama feilulor zok khopa lo kho boka wangin chui ngai lo chuan buk lama anin zon chhota an buk thlen ma leipui fing vela chuan vashi chek thom hriain ku nga chuan fim khur zet thiana ve ta vashit pachalam hu chuan thalhan kapin atal phur lai chu vamana ti chuan buk lama chuan anin zon chhole ta an thian tenan lo mu chuan buk nga ka tanan hruai rol thar pani churon tlan vatin aron choka lim takin sa chuan pu zuita chutiama ni tulan tul map lai chuan an thlang hlalutuk lawa chuan olian zet mairon rin hoto mairo aran ti thum treng chuai ni hian an ria tlema no pang deuh te chuan hoi hra in ngoi hu pani chu tui tu ram nen hian an hlau chawk ania tin thianga chuan sa chu chan mol maya an nau hruai pakhat buai chuan ngopui huai tura ariak ngain kaloral khel man vewasin an ti chuan an nui hama an nau te chuan zanria buai puin an chachum sa chu changel na an khor chuaka sakhi chek chuan chum ngor tlukin chuti lai chuan thianga chuan uluk zet hian valuk vun chu lo lipa phelse pa kap parin buk tuala chuan arok kuya akhai then lap maya midang chuan sa chuan puwa zungin atam zo kan rep line engemaw zat chu zanria metan an hemboka chetvel pa chuan kungan lompui zia chuan soi lai lain khothim rual velin zanria chun kil tani thlasik khua thoto boka zana chuan buk tuala meilum ai painan ti lai laya kunga chu rorel turin phut miau hek kan hriat thewangin tumpang kan bei se nia sadang laka chuan thal thlari lovila thang khu mi phuleng chin lawa khuan si puya oma khowar tira ai ki male to na ten zu chang se uthiang le vunga te hian phaisen lui kuam phaisen ngo chim lam shu la sakhan pui kha lo chian bokula hei kan chaklam dewa ro chengolai ta ka hian si thiang kan ti kha ma manga le lu ta ten chalmoi hi zuin an bei sei thunganga ke chu bu ka lo nga puyange silai rik na lam kan pan khom don nia ati char maya chuang ve tur chuan an nor vio na buai te pathum hi eng thilemon ko mu ka du dewa ati tlatawangin an nor lui du talawani atu khuawar chuan chofun akin an ruam han lok ang chuan an chuak ta midang liam hnu chuan kunga chu tho tharin ti teule chofang manin hole kan tum don nia tin aip te puile thalngula aka silai chu lavutin kholam muala chuan an liam ve ta thunga kalpa chuan a hma lo hril photo thin sa le ral bei dona film khul na tur le
thil poimo chi sang chu an hrila chak taka kal chunga thoma chu amang lo chu anaw te chuan makan ti hle maya chung ro lo fing zet turan kal nu chuan kunga chu ding chatin kan hmalam dewa son silian lo te oma salian thamin dot ngai lo ma se sakhi na chuan an tlo jing khop maya phim khurta khan ve pheita ula in hnung karon do lange tin ma chu hruai tirta buai te pathum chu phim khur le thom di taka kalin chu si mu pon la mu ngai lo chuan ve pheita sin va mu meu chuan ngal rualan lo in bual chu ni in buai te pathum chuan lian deuh tak pakhat chuan ka ron ta thalngul bial pop khopan kuain anan thla meu chuan ngal ru lian zet mai sumruk don lai tur chu angek ruai maya arwal nol puitlan chiat hum lai chuan anin bual na si chir diak per chuai khop chuan atala ka len tum lai chuan kunga chuan ka le ai chuan thing tuai khan va hlum mai ro alo tia an ma ni hnai thing tuai chuan satin luchiam buai khop chuan an vuak ron ta chutia sanghala thi ta ka chuan an ha zia chu hre chuakin si kianga zuang thing lian zet mai zung thlar ngeng chuan an thu thola hla maya kunga chuan chu sanghal til le apobom te chuan hlepin tlema hmun hul deuh lai chuan an hnuk thlata an thlang lo ka korte chu panin tuya om lo chu a zuena reilo te a kunga chuan ron avin buai te chuan sanghal chuan hnuk thlata korte tui chu mau thei thala han in khalin man mo lo zetin sanghal chun sila muang changin an thet ta ni akwa chuan suk fai nu chuan mi pali lai ni boka rit lutuk lawain put semin an buk lam chu an pan le ta an buk an wathlen chuan thing phur ho hun vel ani towa an saput an nga nu chuan thing phom belin kunga chuan arapui cha ka lo sa thunga an du to kan nga nu chuan arapui chuan relin kunga chuan boya nang sako chung le asa eng mazat kha lo mungla thange buai le ku manen hian arapui kan lo sadon nia tin arapui ban tur chu so dot maya arapui an pe fel chuan sa chu chan sokin an chan zoa arapan hlan fel meu chuan ni po a her boy to mai thanem ngai zetin cho chuan fak ta chofa khama chuan meizuk pa ti balin an sarep na mei chun vilta zanria chum hun upalam ma chuan an thian te churan ho trakin buai ten sanghal san lo mung tluk main mu chuan tu ka nge tin an zota anin hril nu chuan au pa ber boy chu lu chan tirin an upasaka tir tani midang ho ai tlai deuh hleka chuan ai kimate poron thlengin thingzara thut ni len ngot mai chu are thei thlang ngei mai a tinaron nui ki vuna buk tuala sanghal sain rep dul mai mu chuan kunga feile thalikol thosia ainga chuan nge mai chum hlum kherle an ti chuan an nui hama thilom zian an hril chuan ani chumole avalo mom te renge in pathum chuan alom nan kan kuk theu don cheu nge ni tian nui le vurin a mela chuan alom ve hle tia chiang mai zan ni an rian hu po chuan eng ruai anang theilo tlat maya an be dong tho thang ani ta tuk thuan ei pan an soi ho nak chuan zan ngaria cho fai ne na chuak an ni boka chumini chuan an be se ber chu thli thlai le phota an la hlo cham chawani chuan atu ka tang chuan sadang laka po mitlen mai chu an rot ta ni tuk thuan ei khama anan chua dar le chuan kunga le ai ki mate chuin zuin luta te pathum phei chuan an bu kiang lui te chu thliar kang an tum thun soya tumpang laka chuan an beidong deuh toni kunga te panhi chu ro chengo le kharmol in ri na lai lui kama chuan an in zui thau maya chutian kal lai chuan thil ri deuh huk khi hriain uluk zet chuan an hoi kuala chu lui teral arai chok hung noya chuan an bei sei ber tumpang chal khir zet mai chuan alo en vung maya an kiang lung puile hnim pik zetin a hlia deuh wang chuan chu tumpang po chuan aron mu chiang theilowa fin fia tum ni fa miang
จะเล็กเราจวนเราทีรง่อยวุ้งใหม่กูงะจวนง่อยแต่ก็มีตามีมทัดมาอ่ะอาศัยบ้าตาสอนันกับแต่หันติซาอินอามิจวนนวยจุยนกไอ้กิมาจวนลุงปุยจุงอาศิลายช่วงเมวเฮียนงุนลูกตะกินอาศิลายจุนตีนาอันอมนลุยกวมโคกรุยขบะทัลจวนไทยจูตุมปังปอจูอปรบไม่เทเลจวนรอนเท่าชวกเลยจุดที่รัวจวนกูงศิลายจูปวกดอตินจูตุมปังจัลจุไลเวลาอินติลเละเงงตะกะเตยกวลงุดเทียนจูอาอบรอกาอาตุไซซิร์ตะตัวลไม่อาตุนลายเวลเปหุนขบเละเลยเปรช่วยขบจวนตัลตาศิลายทุนเละนูจวนอันสรวงจูปานินอันวัดเห็นจวนอาชกันใจงาลบอระจุมินหูจวนไอกิมาจุสรวงจุงอาลอนินอุรสุนฟาชันไม่เฮียนตุมปังละดาวฟาชาละดาวไงไม่จวนช้ำนานาศิลายเตจุนลอนินอันเกียงโลกันหาเทียลจูอัวเจตินันซาตาสัจนานจวนอันพาเลียมลวมินอันสเกวจูอาโชนสมัยเสียอันเทียนเตจุรอนเทงฮารันติเตกูงจวนซาจวนเทียนเตนปุมินรอนหูเวเซตีฟางินติเตกันบุกละเดวเสียอาลูฮิบุกละมาจอนชาวพดไม่ละชะลาวมออันตียาจุดที่ลายจวนอันเทียนเตปอจุรอนเทงนักกินตุมปังช่วงชาวเจ็ดไม่อาปังเวลัมเดลลาวลุงูดไม่อันหูจวนอันผูดลางเตอันผูลุดไม่เทียงจวนวุงาเฮติยันบุกหันชาวตาลาบวยเนนคานสัพพุรตูร์ปุนินสหวยตลางชีปะไม่ยันเดตโตตามัวกะเตกันปุ่นไม่เหล่าจงอินกันงำเหล่าเตไม่ยังที่อันนุยวูรจวนอันนี้จุดลานงาละจุมินหูจวนซาจุบวยปุยนอาวุนเตนลิปะอาเดลเหล่าละมันลีโซจวนอาบบเลอาดารันพกาอานักเตจุนซาทองอินอากดชุงจุนหายตาเทียงเลลูตเตนอากดชุงจุลุยเตนปันปุยลายนมีดังจงจวนซาจวนบวยปุยมาปะอันโซเมวจวนจันเรียชุมาหุนเดร์โตมายาอันอินไปเฟลจวนบุกอันอินเทียร์ชาวตามีสมปอดลิงเหล่าตานจวนจุมขัดเกนโซเวกเซนนิเฮกเหล่าเล่อันเทียร์ตัดลักไม่นี่จุมงานกัลนาจวนอริตตะกับพูรจวินไม่เชรเนนบุกอันอินเทนกิมเมวจวนขัวนิเซทุนมวนอารักควงเฮียลโตเมลายคานบุกงาขวินอารับปุยเรนันเหล่าซาดเหล่าโจกาจูจวนเจติอลสามินมีปฐุมินอารับจุนเรลาจะมีชูงินมีดังจวนซาจุเหล่าจันินสเรบนตูรับปุยันไปเมวจวนอันริลจามตัวบกาอันมิตรจอยตังเฮกไม่นี่จันเรหุนโดนตัวสหวยตลางไม่เองหมู่จวนมัวกจูอุยเตไว้คู่มังไม่เฮียนพีงาลรวยมายาจันเรคำเวลช่วงฮาลฟุตินรำช่วงเขาชุงเตเลอันเทียนเตนะจวนจีนสิลกัวละอาตูกะสัพพุรตูร์จวนสอมกัววุดไม่นี่อุปจีการอันสิลจวนอันนี้จุปพกติตากาเองติซาจุกันพูดดอนนิโมปอลกูตันนี่ไลน์กันมังเจ้าเสียอาลาวตียมัวกจวนสอยตูระวันเล่ไม่อาลุทักเหล่าปุยจวนเฮียดสุดินมีดังปุ่นตูร์จวนมันโมเจตินาช่วงเลตาอาตุกจีงากูงเตวเท่าจวนเจสังอินสเรปุรนตูร์ทิ้งฟอมโปลันออกมากูงเลเทียงเตจวนบอมรังนางตูเหล่าซาตินอันจูลมไล่เงยไม่อันสเรปจัวอวยเวเดวจันโตนาอันนี้เขาเจ้าตานจวนผู้เซนไงน้ำสีเหล่าขัวจังอรอนกัลจวนเหล่างากตังวดไม่นี่ไลเล่ปัวตะกตุกชวนบาร์นูจวนสเรปวิลไปบอมรังนางอันหลายอันหลายโจมาสักเปียงไม่จูเทนขัดินเหล่าตาบกินนิวันไลโจลโดนรัวมัวกะเตหามีสมนีรัวและรอนเทนเมวจวนบอมรังจูอันมิงินกิมันกัลเจ้าโททางตัวนี้ขัวจังอรอนกัลฮวันรอนเทนจวนอันผูร์เล่มายาสลูเอ็นป่าจวนไอกิมาเลบอยเต้นลมปุยถูจวนซอยไลน์อันลิมตลางบกันยังบอมรังจูไปกิมถัวอินตัวเตลายจวนละดาวเนียนตลางคลีรวัชจากมโตเว
antilar lar maya anin peifel nu chuan chofak turin an thuta far maya an zinga upaber zatluanga pain akianga chothem the pa khuatlai tia chotle man bar nu chuan anin chu taimati mai tur khopin an bar min ta hem maya ai ki ma chuan biala cho he lutuka an thlenin no pangin apu keini chumin eitel ve suo atien ti chekha adik tak tak aniang mo I chola ka thae mai an ti chuan choi hlei thelo khopin an han nui le ria chuti lai chuan a soi satu ber ai ki mala chuan tum de muk chung hian cho chulo bar muala reilo te a chuan kham nulin in la pur lawani point in ban te kha kham to em lovem ni tin vai bel chu pak tual maya choi lai ti lo chuan an nui na sa hle lom mai chon fa zo chuan sare pun na tur thing tle ma zong from Berlin pathen khat chu silai le feinen an wak lea zan re hun don an ron ho kho meu chuan salian tham ka ma su se sachia kai chin palingot mai ron ho na chu chuan pu le ri in an rinak naka zan rian pe meu chuan khuwa thim chul to maya tlai le puar taka chon bar nu chuan tumpang sarep chu lokin bom ranga chuan an bila sakhi sanghal pahni le zuk tuai sa chu hlang ve thungin ti pa chuan an ur le ta vut mai ni khuwa tangin mi som ni te meu mai aron thok sia an ni ria bu sual chuan dol zo ngai nom heklo muta hun chuan thing le lung belin an mu fur maya chuti rualin mei eng chimphak vekin an mu ni atuka chuan khowa rualin an thosang sanga zanlai pela meivil tu hovin tuk thuan le cho chun turan lo chum lok vek to wangin ma taka tuk thuan an bara an bar kham chuan arapuya sarep chu bom ranga han beng molin kholam panin anin zui hota thluaya muaka soi sak hlau chu angoi thei fu mai chuta ai ki ma chuan ring leng long hian umuak inupui nei ruai sa turania ilung oi boka niang mo la nau thang mai ngoi lu mai che an ti chuan an thum haka muaka in ring man lo chuan ai kam chu tiang te min an ti nar bo der khopin leikan or tir mai tur chenia alo tia an thian te chuan an en thina muaka chuan ai ki ma benga do phatrok trok chau mai ba ka a chon te chu ai ki ma ban puam tia zet chau mai ni sia nui in sum haran ti tlang ani an kho panui khat polan soi ching tei pa meu po anui hok dat maya tluang taka ho kong chu zo zelin chonu hera chuan an kho daya luite hnai ber rang te lui kama chuan an chol thup maya zai tluang pa chuan chokan fak don nge ina lo han ti hlukin an soi ho nak nu chuan chu lui te kama cho fak mai chu an rota hanin buat sai zungin chuti lai chuan mi panau pangrual khat dai wa khian hanon poa chobar ve turan lo som chuan moi hnai taka lo hnialin salu zon na tur chuan lo sa thunga chofa khama chuan meizuk ten siam le tein chumi hnu chuan khuan pan le ta mi panau pangrualin salu pasari te meu main han zon chu nuaman ti te ko chua pot cholova kholu ngal mai chun du ruma ha dam deuh zan khopan chol hnu chuan ladau chamin dot zutin anu khar nan ai ki ma chuan a olian zet main tumpang ladau chuan cham ruwa maya silai fungruk te meu mai chuan lonin khuwa chuan anin chom lu tangua ai ki matena chuan in hatin salu le ke chu akap tu ten an changa sapur tu ho chuan chung tlai zen zon ba ka tumpang sakhi le sajuk vun chuin semin lim takin an tin dar ta ni ai ki male muaka ten sachia dan an tum chuan lal ina thir deng pa chu lo om fu hlau bok nen an ti luama chuta lal chuan ai kim inu muaka nu pui nei tlang roi turani boka tikhan zu pur hole mai teu ani lom ni denga an ti vei hluk chuan ani chuan niang chumole hetiang thila sachia da ron tum reng mai ai ki ma hi kan bin don che mani le tina lo nui huk maya
chumi nu chuan ku nga valuk ka chung changa pakain lal chu a phur bera bera tanga limzet mai chuan chuti chu zanre khama ku nga churan chuang kai sok se that don chu atilu lung to mai ni ole kom zo lung thu then som ni pakhat na chu tikhana lo top le ta dam te kanom chuan nak tu zan lama kan chun zom le don nia